Ole chu bai vek ole. We're in class A1, class 9 maths chapter 7. Polynomial sa kan zir ho le anga. Olo tu nin lawai khale anga. He video atanga lo thiam nge khai tum le don ya. Ti chuan ma sabera chuan enge polynomial kan ti chuan polynomial senge om jeniang a definition ang in an algebraic expression. No algebraic expression if powers of variables are non-negative integers, then we can say it is a polynomial ti khani tani enge aom je kan ti chuan a variable power kha non-negative integers ani turani enge non-negative chu positive number khani mai tani mo minus number ni lo kha a power khan aom turani ti khani tani enter na pakhat peng 4x cube minus 3x square plus 7x minus 1. Hey, polynomial ani thayam ti kan enang mo 4x cube variable power ka plus number ani yem ani zela tapo variable power ka non negative mo positive number ti na he tapo 7x power 1 ang ani ta e number ma omlo chuan 1 ka plus number ani ti shed bok tur ti chuan an variable ka an power ka plus number ve kan ita chu wang chuan he expression hi polynomial ani ti kan chal thei ta ni ti chu entry na enang example enang which of the following expression below are polynomial ti khan ita pakhat na enchinang pakhat na chuan 2x square minus 3x plus 1 by x kan ni ta ni he polynomial ani yem ti kan fin fia don ta ni ente kan fin fia kan ti chuan an power theu ka en tai la ta hian ta chuk me 2x square a power 2 plus 2 ni mo ta po 3x ani chuan power 2 1 ang ani ta hian he ente kan chuang ani chuan he enge a power kha kan je phot tai la 2x square minus 3x plus he ente nge kan je thei le class 8 te class 7 vela kan zir mo exponent kan zir kha khre chua tu mela mo ente kan zir thei kai hi 1 by x ani chuan ti hian kan ziak thei x to the power minus 1 mo ting hian polynomial ani ta em le ti kham ta plus number ani ta plus number ani ta variable power kha minus number ani ta mo if powers of variables are non-negative integers ani ta polynomial kha chuan mo variable power kha negative number ani chuan hi polynomial ani thei lo ta ni apani na kan en leang apani na chuan x square minus root 2x plus 1 kan nei ta ni hi polynomial ani thayam ti kan en leang variable power kha ta plus number ani 2 kha ti chuan ta variable power kha enge niang plus 1 no ta variable om to lawa constant number ni ta ti chuan ta hian plus 2 kan ne ta plus 1 nei an kan ni ta hi polynomial ani ti kan soi thei ta ni a chan chu variable power kha non negative integers anei wa ngani ta ni ti chuan a pathum na example pathum na chuan root x plus 3x minus 7 he kan nei ta hi polynomial ani thayangem ti kan ti chuan an variable kan en leang en ma sang 7 hi variable ani lawa constant number ania kan en thei lawa 3x power 1 ti na angani ta hian engma omlo chuan ti chu hei eng tin nge ni ta ang le hei hian he variable hian enge a power kan ti chuan square root in a huama tro root over x ani chuan ti kan ziak thei x 1 by 2 ti hian plus 3x power 1 minus 7 an variable power theu kha non-negative integers ani yam ti kan enang 1 integer ani ta tro 3x to the power 1 ti chuan ta hian x to the power 1 by 2 integer ani yam ni to lo fraction ani dei mai tro chu wang chu hei po hi polynomial ani kan ti thei lo ta ni ole adot le chuan coefficient ti kan en le anga enge coefficient chu kan ti chuan coefficient chu a thu rol pui mo
abulami chi soina khani mai ta ni a thural pui o dictionary te lo enula chiang zokin o kasi ai chingin om ngein kring te chuan coefficient kan ti chuan abulami chi a thural pui tin kha ani mai ta ni te chuan en ta ila 7x cube minus 5x square y plus 3x minus 2 kan nei ta ni te chuan ama sabera engai meron zo le coefficient of x cube aron ti ta ni coefficient of x cube coefficient of x cube equal to engai ni tang le x cube bula chi khat eng number nge om x cube thurol pui kha enge kan ti chuan 7 kha ni ta ni om je chu coefficient of x cube chu 7 ti na te chuan dot le coefficient of x square kan nei le ta ni coefficient of x square engai ni tang le x square bula enge om kan ti chuan en tai la x square bula om chu y le minus 5 assign kha soi tel zela ngai x square bula om chu enge ni x square thurol pui ti mai yang x square bula om chu 5 le y kha ni ta ni 5 kha ning sign nge nei minus 5y ti na te chuan adot le nge kan nei le coefficient of y kan en liang coefficient of y tang x y bula nge om le coefficient of y chu hemi y bula om chu minus 5x square khani le ta ni ta kan zek liang minus 5x square kan nei le ta te chuan pakhat le coefficient of x enge ni tang enge x bula om kan en liang hei x ani lo ni x cube ti na hei po x square ti na hei x chu x bula om chu enge niang 3 kan nei ta ni chu bang chuan ding an zek liang coefficient of x kan ti chuan enge om kha x bula om ka plus 3 kan nei ta ni ti khang coefficient chu kan zo le ta le adot le chuan degree of polynomial kan en le anga degree of polynomial chu enge om je kan ti chuan highest power of a variable tina khani mai ta ni variable hawa a power lian ber sang ber kha kan degree tur chu ni ta ni chon azona en ta ila write the degree of the polynomial pakhatna chuan 2x plus 1 kan nei ta ni 2x plus 1 a enge a degree kan ti chuan variable kan enang 1 constant term ani variable ani lawa x 2x om ta x hi variable ani ta variable pakhat chau kan neya chu enge power kan ti chuan 1 ani ta ni variable om chhun power kha enge nia 1 ta hian a degree chu 1 ti na ni ta ni chuna pahni na chuan x power 4 plus 3x cube minus 2x square plus x plus 1 kan nei ta ni he polynomial a hianin enge a degree ni ang kan ti le chuan erang le a variable a power lian ber sang ber kha a degree tur chu ni ta ni constant term ta x power 1 ang ani ta x power 2 x power 3 x power 4 hillion ber ta ni a power a chuan variable power a khan chu bang chuan he polynomial degree chu 4 ti dang kha ni ta ni te chuna dot leo pathum na chuan 2x square y square minus 5x square y plus 2xy plus 7 kan nei ta ni te chuan he algebraic expression a hian enge a degree ni yang kan ti le chuan a power ha kan en le ang variable power kha kan en le anga 7 chu constant term ania variable om lo ta x le y oma ta hian x1 y1 ti na ang ani on power chu x power 1 le y power 1 chu 1 plus 1 chu 2 ti na ni ta ta hian a degree chu 2 kan nei ta divide ta ni lo ani ti ka rin chu a degree ka jen mai kha ni ta te chuan ta hian x power 2 y power 1 ang ani ta exang a degree niang 2 plus 1 chu exang niang 3 degree 3 a chuak ta ni ta hian 5x square y a hi chuan he tinga anom dun reng chuan an power kha bel zel tur ti na ni chu te chuan ta hian x power 2 oma y power 2 om boka kan bel thei ta ni 2 plus 2 chu
4 kan nei ta ni ti chun enge lian ber ta le ta variable la power 4 kan nei a ta variable la 3 ta variable la 2 a degree kan nei ta ni ti chuan alien ber kha he polynomial degree tur chu ni ta ni enge niang alien ber chu 4 ole te khan degree cho chodan chu kan hreto ta te chuna dot lia chuan types of polynomial on the basis of degree kha kan en le don ta ni te chuan polynomial hi chili kan nei ta a chung te chu enge kan ti chuan ama sabera chuan linear polynomial kan nei ta ni linear linear polynomial kan nei ta ni te chuan linear polynomial hi enge ani che kan ti chuan a polynomial having degree 1 te kha ni ta ni om zia chu polynomial la degree 1 nei ang chi kha linear polynomial chu ni ta ni example pe ang 2x plus 1 he tiang chi chi hi ni ta ni mo a degree lian ber kha 1 ani tur ani linear polynomial a chuan mo te chuan a pahni na chuan degree 2 nei ang chi ani ta a polynomial having degree 2 are called lengen yang quadratic polynomial quadratic polynomial kan nei ta ni mo om je chu polynomial la degree 2 nei ang chi a degree lian ber kha 2 ani tur ani kha tiang chi kha quadratic polynomial kan ti chu nei ta ni example pe ang x square plus x plus 2 anu da nan in example kha chu kan pe thai a mai ro chu a power lian ber variable power lian ber kha 2 ani tur ani quadratic polynomial ani chuan mo te chuan a pathum na chuan degree 3 nei ang chi kha ani le don ta enge ni kan ti chuan a polynomial having degree 3 are called cubic polynomial kan ti chu ni ta ni te chuan ta cubic kan je kanga cubic polynomial om zia chu polynomial la a degree lian ber kha variable degree lian ber kha 3 ani tur ani example kan pe yang x cube plus x square plus x plus 1 mo he tiang chi hi ta hian variable degree lian ber chu cube kha ni ta he tiang chi hi cubic polynomial kan ti chu ni ta ni mo te chun dot le degree 4 ni yang chi kha ni le ta chu enge ne kan ti chuan by quadratic polynomial kan ti chu enge ne yang a polynomial having degree 4 are called biquadratic polynomial chu ni ta ni example pe yang a variable degree lian ber kha 4 ani tur ani x power 4 plus x cube plus x square plus x plus 1 example hi chu indu na nan in sian ve thai helai degree zom chung zelin te chu kan soinon leang polynomial having degree 1 kha chu linear polynomial having degree 2 chu quadratic polynomial having degree 3 chu cubic polynomial having degree 4 chu biquadratic polynomial ni le ta ni